tuna kan zir le tur chu 3D cliff text ti ni ta tuna kan huang sawn text a 3D cha deuh hlek ang chi a han nan ti an dan te kha ani pa form zone ani file thar kan langa a white deuh hlek awangin ta hianin 800 chuan ta 300 andang kha chu 72 RGB white kan da ta okay a chuan ta hianin foreground background so black and white om sa lo chuan dm awang kan ti kan default in black and white in set le anga chuanin filter a render a clouds trangkhanin background kan va filter a chuan text tool kan la anga WIZ ti kha all capital vekin kan type anga font ta kha chuan Times New Roman emaw kan hmang mai anga chuan tilian thret te ang ti chuan select load selection emaw a layer thumbnail a control ni na click emaw khanin select a load selection ta son so chanila khan kan thu type kha lo omanga ti chuan select a feeder select a feeder a sawn 3 vel kan da ta chuan kan okay a sir tlang tlema ti blur thei deuh tu tur khanin chuan a layer hi kan height de ang mitlem kha tir lama kan soi to kha relation kan lu tak tak ngain layer vel height na chuan kan height nuwa chuan layer thar kan langa create a new layer chuta chuan foreground a white chuan a background a hian a gray deuh kan va set anga background a kan click nuwa a code a hian 7E kan da kan okay ta ti chuan filter a render a clouds a kan click le ta chuan chumi zo a layer a flatten image layer a da flatten image a chuan hei kan okay a chuan chumi zo a chuan image a angle kha wind effect kan hmang le don ni ta sawn chu wangin ka kan soi to photo ang khanin wind hmang tur kha chuan angle so rotate zelangai image a rotate canvas a 90 cw nimo kan han da le a chuan filter a stylize a wind ta kan lut le ta chuan ta hian from the right kan thlana hangai ta alo om sa lo chuan han kan okay a ti chuan a wind a so om thui deuh tur khan kha bla ta te po control F kan net non zel ang khan oi ali nga vel te mo te khan in du tok tur kha han in me belanga ti chuan angai angin angle kha image rotate canvas a CW in kan da le ta ti chuan filter a somi so tle ma a phe de uroi blur de uroi anga lang kha filter a sharpen a unsharp marks a kan lu tanga atang khanin kan ti lang fi alve de ulek don ani amount so 500 velin kan da anga radius a 2 vel chuan threshold a sa chuan 0 kan da so ti son tlemin aron lang blur phe lu tu ka kha azia kha tlemin aron phor chuak deuh ta ni ti chuan filter a sharpen ve kai click khan tlemin aron fia le sot the chuan arong at ja sakha ti khan
kan mabak chu ni deuh tawh mai a so an zia rang rang kan siam zo tawh a hemi ang rawng deuh tur emaw rawng dang te pawh kan hmang chin thei vek anga kan leisawn tur ang deuh khan han rua man leh dawn chin anga image adjustment a hue saturation atang khan colorize han tik chin taila hue atangin kan lightness te mo kan du le kan adjust tel pa thei boka tiang khan kan thil siam tur ang deuh tur te no mo khan kan han siam rem ve chin theya chuan enti nan hei kan leison a chuan w te pawh saw lang fi mm ta khami kha a tir bera tiran file thar kan han lata a size kha chu eng pawh le ta se eta black and white kan seta filter render clouds kan tita so mi kan va fill zone hemi hi om dana so lo chin chia deuh hlek tai la hei heta dum deuh war deuh ang kha tiang khan om ta khami kha clouds vek pawh kha mang non ne tai la so a fill dana dang thei chu wangin khami kan fill dana azia hemi sang sang ron siam dana zir khanin hemi hi a ron lan chu adana kha adang lam thei kha khan kong ro ron su theya chu wang chuanin khami kha hemi ang chi chia vasiam chua fu chia lo kha thil om thei ni hemi a cloud kha iwa khoi dang lam khanin thu in da khami a in zom deuh tura effect rang kan va man khan tlema lang fia deuh hei heta a then chu lang fia pa ngai thawa w china kha so tlema a light avar lampang deuh ron om na zona kha fia talutuk lo kha tiang khan khami kha cloud kha kan feel non po khanin azia kha dang zel theya kha khanin heta atopa aron lan chua dan tu thleng khanin a hril dei thei ani chu wangin khami kha in try deuh pon ai zoka te po khanin tuna w ang chi son fia lo dewa langmang lowa omte zeta te po khatiang kha thil om thei ve kanita cha a thena chuanin ti han lang fia thap tho te po khanin ron chuak thei tho ani khanin effect man khan enge na ron thoa hi hetiang hiana aron om tir ti ang chi kha kan lo chin chia chuan kha kan har sat na ber tur khami kha ngai mo viau lu tuk tur kha ani san lowa khami ang thapa kan ti thei kha chuanin du thu sa mani ma se kha a om lo tir thei pal tu kan soina enga tang khan khami kha ria thiam na zau tak kan nei tul don ti na ani chuan khami zonga kha khami 3D clip text atang chuan lo ni le ta ni